Mizo Christian ho hi chuan alang chia kan veya lang lo lam ero chu kan vei pe mia lo thingki po hi aizol khopui lang sar lai takami chia kan vei lang lo lama chuan vei tu po kan mu zo ve lo ani hi vo in po min ron dan tum tu pakhat ma kan mu zo ve lo lak lo thei khop mai inti social activist deu zinga hian NEC project cheng nuai za chuang mimal taka lo hlok pui baka NEC project dang cheng nuai somriat chuang po mimal taka lo hlok pui an lo om ru reng lo mo debate hi kathiam zong anive lollo nima sila environmentalist farisai thilti ruk zong chui chua ero chu kathiam zong tak animai the zoi muangin ka chui zelanga nakina a wholesalin kalaron for vek don ani ni bong ruak chiang hi pe tu lai lo ki te tu ba pun thật lo mi ya ni da lo ba te lo mi 이런 때 간 답답하게 이거 내가 안 써서 그러고 아니 이거 게 많이 힘났다 힘이 아주 먹어 그냥 힘 빼고야 먹어 난 힘도 힘이 없어야 aram chwa santa khwam chunga thingkung kong zauna na ki thura ruang man hi enge kan ngai dan ti aduma varpol sa khan vote in kan lo da a phone number verified users 7 vote ang thak he wangin kan ngai dan lak te hi arin tla kani